Tunlai titi tui ber chu ni sawm thla khat sanghnih sawmhnih pakhata vanduai thlak taka chhungte dawm hlum hlawh lova dai tama thihna kut vawtin a man. In lua a chenna veng Zuangtui Branch yma thuchhuah chungchang a ni. Zuangtui Branch yma Secretary hminga thuchhuah a thufun khan mipui rilru a tina tak zet a. Yma hrim hrim ar chuk tui lo ah kan chhuah phah lo chauh a, kan dan pangaiin ni thum a liam leh chuan kha thil thleng kan khel luih luih kha kan khel laih laih a, kar khat a liam leh chuan kan theihnghilh leh tawh a. Mizoramah hian thil thleng kar khat daih hi a vang khawp a, yma pawh telin a tha lo lama thil thleng thlen tir palh tute an van neih phah thin ngawt mai. Chuvangin, Branch yma pakhat thu chhuah vanga mipui lunghnurna puak chhuak leh yma an beih zui dan chu sawi ve tawh lo mai ila. Mipui thin ur so bulh bulh, so liam ka lo thlauh hliau hliau a ka thlauh chhuah tak chu mithi leh thlanmual hi yma kutah ni lovin sorkar kutah awm tawh rawh se tih a ni. He mi chungchang hi ka lehkhabu ziak mithi privatise tihah khan a ruh lang rawtin ka ziak ngam chiah lova. Tunah chuan a thling bawhawkin kan ziak ang e. Mithi sawngbawl dan mumal lo. Mizo khawtlangin mithi kan sawngbawl dan mumal lo lutuk hi ka vei pherh er a. Minung chungchang vei tur dang a tam tehlul nen minung rama chanvo nei tawh lote chungchang vei chu hahthlak tak a ni. Kohhran thenkhat mithi vui mumal lo. In lama vanram vui kaia thlanmual lama nikin ni nghah tir leh daih ang thovin kan khawtlang nunin mithi kan sawngbawl dan hi a mumal lo tho a. Mithi thawh lehna chungchanga kohhran kawnfi vak loh chhan leh mithi kan sawngbawl luih luih mumal chuang si lo hi kum tam tak chhung mutmawh hnar mawhah neiin ka phak tawk tawkin ka chhut thin a. Mithi privatise tih lehkhabu ka ziah phah hial a ni. Thawh lehna chungchang erawh ka thawh leh hma chuan ka chiang dawn chuang lova ka vei peih tawh lo. Mak ka tih tawp thei loh chu mithi leh a phumna thlanmual hi engati nge sorkar kuta awm lova yma kuta a awm tih hi a ni. Mithi vui leh phum hi kohhran leh yma in an insem a, engati nge sorkar ber a kel e awl der mai. Mizo khawtlanga mithi kan sawngbawl dan mak sarang tak hi a lan danah chuan tha awm fu in a lang a, mahse thil hi a nih tur ang ni lova, a nih loh tur baksaka a kal chuan that loh hun a awm ngei ngei thin a ni. Tuna mithi chungchanga thuneitu yma chuan vui duh leh duh loh te an neih thin avangin mithi chhungten thlabar mang ang loa an hmangaih leh an lungduh te an thlah liam theih nan mithi te Nunna nei tawh lo ni mah se, an taksa a la awm lai ngei a, an puala mihringte hun hman hnuhnung kan rin danah phei chuan thih hnu khawvela chatuan hun hmang tura thlahnaah hian zahawm taka thlah an nih theih nan hleih nei thiang pawl kuta innghat lovin hleih nei thiang reng reng lo sorkar kutah mawh phurhna tak tak a awm a, kan innghah theih a ngai a ni. Chumi atan chuan mithi leh thlanmual enkawl hi sorkar kuta a awm hi tih mak mawh a ni. Kohhran leh sorkar zawk. Kohhran hian Kohhran member zawng zawng hi biakinah min vui vek tawh se la, a chhan chu Kohhran upa hian vanramah an changsang bik dawn a zeng lah a ni si lo. Kohhran hall lah mipui thawh lawm a sak. Yma aiin an nei thain an nei changtlung daih zawk a, tichuan mahni lawina Kohhran sakhaw pawl dana invui zawh veleh sorkar kutah thlan vur thlengin a awm tur a ni a. Tichuan, thihna ka laia thihna tawk chhungkua te rilru na takin an awm tawh lo ang. Kan dam lai hun leh kan hun tawp thlenga hlau lo leh ngaihngam taka thlana kan luh thlenga min enkawl hi sorkarin khua leh tuite laka a bat a ko a innghat tlat a ni. Mihring thiin ramsa thi a tluk loh chang awm. Kum 2018 March thla khan Zote khua Champhai District-ah an khawchhuak dik tak a thi a. Yma ten an phum duh lova a chhana an sawi chu chhiatni thatni fan a pe lo tih a ni a, chhiatni thatni fan chu a chhungten an lo pe ngei si a, thi kha Kohhran thianghlim mi a nih vanga vui tui lo ni berin a lang a, Yma bungrua, thingpui lumna leh thutthleng hman pawh an phal lova, mithi chhungten mang ang thlabar Hlau leh khur chunga yma hnena phum sak hram tura an ngenna in awmzia a nei loh avangin mithi chhungte lawina kohhran EKK member ten thlan laiin an phum ta a ni. Zote khuain an khawbul khama ramsa sathar an humhalh a, an ramsa humhalh chu a thi a, yma ten thlan laiin zahawm takin an lo vui an lo phum tawh a, mihring thi chuan ramsa sathar thi pawh a tluk lo a ni. Hmankuma Dulte rama hauhuk humhalh thi Pawnduma tuama Pastor-in a vui pawh a tluk lo bawk. Hetiang hi a tam mai. Coronavirus lar lai pawh hian Aizawl khawpui laili takah a thleng a, mithi chhungte mang an zia kha sawiin a siak lo va, sawi loh pawhin a siak chuang lo. Ruang pawh kil hlei thei lo a, an hmangaih leh duh tak phum sak hram hram tura uaime an ngen ngai kha a rapthlak lai ber a ni. Kumkhuain an thinlungna a dam tawh lo vang. Uaime hi huap zo pawl tih a ni a, mithi phum duh leh duh loh a neih thin avang hian huap zo pawl tih hi a phu tawh meuh lo. Uaime hian ensan te an nei thin a ni a, Mi an san laia an thih phei chuan an chanin mai an chan pawh a tluk lova, mithi chhungte tan vanpui a chim a, mang an thlak vawr tawp a ni thin. Khawtlang nu leh pa tan pawh a hrehawm tho ka ring. Kohhran pawl vang emaw, chhiatni thatni fan pek loh vang emaw, eng emaw vanga uaime ten mithi leh zel thlei hranna an neih thin avang hian mithi leh mithi phumna thlanmual enkawl hi an kut a awm zui zel chi a ni lova, Sorkarin a enkawl hi a tih tur dik tak a nih anga a tih thuai loh chuan society-ah rilru helna, inhuatna, intentawnna, inhmelmakna leh inmihranna a tipung zel ang a, chu chuan sahkhawrinna thlengin hnu hma tha lo a hnutchhiah dawn a ni. Mithi phum thuai thuaina dan a rapthlak. Ka mimal hi chuan ka hmangaih leh duh tak thi te ruang tlaivarpui hi ka duh lo hul hual a. Ruang dahna in chu nei ila, khualkhua leh hmun hla anmahni hmangaihtuten a hmel an hmuh hnuhnun ber rawn hmu thei tura dah that rih chu ka duh tehlul mai e. Ina an ruang kan kil lai mek a, an lei taksa vaivut a chang tur tawih rim chhe zel hmuh ai chuan him piala thlahna in dah thuai thuai ka duh, hei hi ka mimal duh dan leh ngaihdan a ni. Ka ngaihdan letling chiah a ngaihdan nei an tam tih ka hria. Mi an thi a, thenkhat chu an chhungte hmun hla takah an awm a, an nu leh pa, an fanu fapa, a nu leh nau thisen zawmpuite hmel an hmuh hnuhnun ber tur hmuh ngei tumin tap hnapin an rawn tlan haw chawn chawn a, chutah mithi phum thuai thuaina danin a lo bar si a. Chu dan sakei vanga mahni hringtu pa ngei, mahni hringtu nu ngei, mahni unau pianpui ngei hmu hman lova an lo phum sak avanga kumkhua a Thinlung dam tawh lo tur hi an tam asin. Thenkhat chu vairam hla takah an thi a, mahni ram ngeia inphum an duh vangin tap chungin an ruang an rawn hawnpui a, tlai thimah te an rawn thleng a, a zana zana khawn var nena phum sak an tam bawk a, an hmangaih ngawih ngawih. Darkar hnih khat lekah an ṭah hman a, uaime danin tlaivarpui a phal si lova phum tura an zawn chhuah sak nghal vanga rilruna tawp thei lo an tam hle bawk a ni. Chuvangin sorkar hian mithi leh mithi chhungten an mamawh ruang dah thatna leh thlanmual hi ram chhunga hnamte mamawh bulpui basic needs zinga mi a ni tih hria hma a lak thuai a tul. Hospital behchhanin emaw, sorkar suma sak, veng leh khawtina community hall behchhanin emaw mithi dah thatna in a siam anga London, Chhawngwu, Jerusalem, Shillong, Rangoon, Karimganj leh Hmun dang danga chhungte nghah ngai chuan ni hnih ni thum pawh kan dah mai ang. Mithi chhungten le tunah chuan a phum theih tawh e kan tih hunah sorkarin thlanmualah a phum mai tur a ni. Hetiang a nih chuan melh rum chunga mithi te tlaivarpui an ngai tawh lo ang. Mithi lumen hi a hahthlak asin aw. Uaime thutthleng ruh thuta tlaivar hi tu kawng maiin a ngeih lo. Kei chu ka pum hnuai deuh ka tai hian a ngeih lo lehzual a. Zanlai dar 12 a rik dek dek tawh chuan ka kua a puar a. Ka vawi ul ul a, a tih chi loh lutuk. Mithi lumen a tlaivar tura inphut lah hi a na thei ropui si. Kan vengah hian mithi lumen ngai an awmin yma section tlaivar zat hi yma section whatsapp group ah an rawn tarlang thin a. Kan section hi tlaivar kan tlem thei riau leh nghal a, ka lo inthlahrung thei viau. Ruang dahna ina kan dah chuan kan chhungte lo thleng tur kan lo nghah chhungin kan duh leh kan lo inbual ang a, Kan duh loh leh kan inbual lo ang a, kan duh leh chaw te kan lo ei khawm ang a, kan duh leh kan lo titi suam suam ang a, kan duh leh kan lo tap keuh keuh ang a, ruang rim chhe chak lutuk bula thut reng ai chuan a tha hrim hrim. Chutiang chuan ti ila ngaiah kan neih thuai dawn a, Mizo chuan thil reng reng hi ngaiah kan neih zung zung a, a huphurh awm lo. Khawvel leh kan nun hi a inher danglam zel a, chutiang chuan thina kan hmachhawn dan pawh kan her danglam zel a tul a. Coronavirus hri leng vanga mithi kan privatise a, chhungkua chauha mahni nu leh pa, mahni fanu leh fapa, mahni unau leh laina te ruang kil pawh kan hmuh a, kan hriat kha. Hripui leng vanga mithi sawngbawl luih luih khuahkhir te pawh ti ila a dik tho awm e. Ei leh bar zawn dan danglam chho zelah hian hripui reh hunah pawh mithi sawngbawl hau tak lutuk hi khuahkhirh chhunzawm zel ila, privatise deuh deuh ila, chhungkua in chhia that kan tawk a, that lama tel tura kan duhte kan sawm ang hian chhiatni, thihni kan tawh pawhin min tawrhpuitu tak tak chauh Zualko a kan hrilh ngei ti chauh hi lo kal se, Zualko hi min sunpui tura sawmna a ngai ila, sawm loh chu tel lo ngam ta mai ila, hmasawnna lawmawm tak a ni ang. Mithi privatise. Ka mi ngainat leh mi lar tak Pu PL Liandinga u a farnu thih tumin kan tlaivar a, zingkarah chhungkaw thu an sawi laiin ka awm ve a, a tuten, Ka pute, hei Uaime in TV Zualko chungchang min zawt a, an ti a, Pu PL-a chuan, A ngai em ni? Hre tura kan duh chin chu kan hrilh kim tawhin ka hria, a ti a. Ka ngaisang viau a ni ange. Thihna lusun kan tawk a, tualchhung TV a zual ko ka duh loh phah. Thihna kan tawk tih tlang zarh chiam kha ka zak tlat. Hetiang hian mithi hi privatise chhoh zel ka duh em em a. Pathian zarah dam tein ka awm anga ka la thi ve dawn a, ka thih hunah pawh ka chhungten min lo privatise hram se. TV thu bawk vaka zual ko a tar leh social media lama ka thih thu tlang zarh ka rem ti lo tih hi ka unaute leh Zoram khawvela ka nuṭa leh laizawn te lo hriat atan thuro ka chhiah nghal a ni. Thihna lusun ka tawn hriat tawh a, mi tam tak vang khan ka hreawmna a nasa ting mai a, sap ka ngaihsahna chhan tlem te zing ami chu mi an thiin Kristian an nih chuan biakina an vui leh in lam leh thlan muala mi tlem te an kal hi a ni. Mi thi vuitu tam hi ropuina a ni si lo. Hetah ordinary, khitah chuan kan zaiin not ordinary kan ni dawn tho va. Ruatfela nu.